Tawp, boker tawp. Shalom levek ule. Hei vein hi ni somni panga. June ni somni panga sang ni le somni paruk. Lau ni le reng to a. Hang jing kara. Kan kal kwala. Kan nakal ma in. Chan heng lai mun hi chu kan ron ti to chin hei. Eucalyptus. Eucalyptus ho de ulira ni heng lai chan. An thing kung ding chu mo. Kha heng vel hi nal em ani eucalyptus hi. Nal tak ani. Boker tawp. Anh lâu hi thing cung hi sang thei khop meya hay vang meya na chuanin karonti du chan he tilama changa ka kal chan pakhata chuanin khulai khun hong em o ka selawa nizan masa changkhanin festival biaran tia chu an manga festival biar hi kumtinin khopuya hian an mang china ni chu khopui khosang sanga mo chungang chu hemi kan khwa po hianin nizan masa changkhan an manga chuan zai thiam khati khan zai thiam sang te kha an zaya chuanin mi akal ho khanin biar te khati khan nge akal ho in tur khan biar sang khati khan an lo zuara ti khanin nuam dewin hunan mang thina ni hemi anti hun hi nge ni pui ron chho chan tir don lai vel hian ania chuanin thalai te nu le pa la no pang deuh ang te upa deuh te pawh niang ti khan an kala in ti hlim nan an mang thina ni chuan ti hlim na turania biar khan du kha an inan leyan zuara chuan zai thiam ten zayan lam mup thina tunzana po hian omle dona chuan tunzana zai tur phei chu ayal golan ani in ka sha ayal golan hi Israel rama an zai thiam choi thei lo lar hlui to vanal sai lo ang ve deuh niang mo an lo hung pap meya chu van chuani ma se so lai song ang kalange akal thei lo an hung khat so tama chang son chwa kan tum mai nge khani ta chu tun ticket man om ve ni chu ma se som thum panga nge ti vel hi ticket man hi om ve a chu ma se hei a tir lama chaw hian ani ta a rei to lampanga hi chuanin ticket hi ticket lo po hian a lu thei to thina hei kan kom thang chi ani wang khanin hei nakal pain ka tia kan en koi kha ni zana an sul nu te karon en thakwal vel chinani kan lu chin te anga lu theya mo sot lai son so lai son an stage lai ta kha chu ni ta concert na lai ta kha chuan heng lai vel a hian hei dor sang ai tur sang dor ania biar so ti son thut na nuam dewin an siam rei ruita a ti chuan ti son nuam ti dewin hun an mang thina ni ti khan ta hianin ta khian zai thiam an zaya chuan an lama hei he ti dam khi hei biar sang zorna biar sang zorna anom lo hlanin lo sa lo la lok te ang hei tu brok te ka shelo he tiang hi chu kalsbak te dang hi chu ka shelo khi ngau khi du ti hian a lei thei ve kan ni o aman kan en chinang an no hi lian ania hei an price som thum pakwa som ni pakwa nga ruk ti vel te ni khi thum ni ti te mo hengai chuan tian a to thin ani khu ti khwana sang khwan ei tur ten zuar kwal boka chuan biar nen khang vel khani tang ka chwale mai lo chuan khu lai khwan ka chhuak thei don lo tlatin ka sia tang kan chhuak le mai nge chuan in thian da te pom vek zel chuan ka thei chuan ka hmanna ni chuan zana kan kom thang chian ni boka zukla ka tum don ya min lo thlir don ya